chỉ vậy le Dennis Rang te cái này share cop channel à cái lâu lâu mà chứ he channel hi online math tuition mizo tronga math zir na turata na ka buat sai ani kan thil zir lai kan chhor tang kai le zual theinan hian pong po en liam top lovin pen le paper ne lo in chok la thei ang lo copy thavela ka thil explain reng hi ka math guide buzul zuya ka explain zel do na wangin a thei ram chuan lo lei vela ti chuan ni ta na tang kai le zual ngei ka be se ani ma chuanin trigonometry introduction abula tanga enna abula tanga zirna kan nayanga point sang te kan soitel lo copya lo zek chok ve zel turin paper le pen porla kan trandonia trigonometry hanti hianin athu hi thil bondew ani mela ama ero chu hriat chian chuan a hawang reng lu tu ani trigo hi triangle tinani triangle tina ani Greek trong ani in ka sheta Greek trong ani chuan metry hi measurement tina ani ti chuanin trigonometry kan ti ni chuanin measurement of triangle tina ti ni mai trigonometry chuan enge kan ti don trigonometry chuanin triangle a side te le a angle te in thauna a ratio ha kan zon tur bera chu ni ta ni a relation between the angles and the sides. Tuna class 10 china chuan right triangle trigonometry chau kan la zir hri dona right triangle chuan right triangle a angles te le a sides te a in zoom na a relation khami ha kan zir ber tur chu ani ta ni hei right triangle ani ti kan hreveka right triangle hianin Pythagoras theorem kha la hriang lo kan pal ani chuanin Pythagoras theorem explain na clip toi te ka ta kha in lo endonia hei right triangle ani right triangle hian hei 90 degree angle ani chuan a opposite chi ami hi hei hi hypotenuse ani hypotenuse hi chu adang lam theilo helam pang he tun achang chuan helam pang hi hypotenuse ni achang chuan helam pang hi hypotenuse ti kha theilo hrim ani chuan adang pani le hi a side dang pani a toi te pani hi perpendicular le base ani amai ro chu khoi hinge perpendicular khoi zo hinge base ti chu kan angle man a reference angle atangin adang lam thai ani he angle hi lo mang ta ang ila hei hemi angle tan chuan hemi hi angle ni chuan a opposite chi a hemi side ta hi oma chuan a bul chi a hemi side ta hi oma ti chuanin hemi thailam pang side ta hi a opposite chi oma hi perpendicular ani chuan a bul chi ami hi base chuni ta ni ti chuan side pathum kan lo nei ta ni ti chuanin amai ro chu hetlam pang side ta hi lo la le hetlam pang angle hi kan la ni ve thunga ro chuan hemi te pahin in thla kanga helam pang hi perpendicular ni anga lampang hi base ani anga hypotenuse tu dang lam lawang ka ti kha ti chuan tung chu ma chuan kan zirna tura tan chuan he lampang angle hi lo la ta hemi angle hi lo la ta ila theta lo ti ta ang ila algebra kan zir chuan algebra chuan let the unknown number be x ya number hriat lawatan x kan mang thina khatia ang che thau khan unknown angle ko ni thei unknown angle tina ni mai let the unknown angle be theta cái đủ chuan let the unknown angle be x bộ cái là thì thấy theo thay ta point let the unknown angle be a cái bộ cái là thì thấy theo anh sin theta cos theta thì về cái bộ hành sin a cos a thì về cái point phô cho nên như vàng chuan ni theta thì hiện nay thil bon được tura ngay sân pa lâu tura này thì chuan ni heng side pathum te le a angle ra te relation na chu kan enanga hemi angle la hian sin of this angle sin cos tangent function akhana kina class 11 in la zir dona tangent function te sin function te khatiang ang ho kha tuna thri chuanin ratio chau hian kan la thur bing siang sin of this angle sin of theta hi perpendicular side divided by hypotenuse side perpendicular side divided by hypotenuse hei heng ratio ho hi hriat chian em turani chuan cos of theta chu base by hypotenuse
tan of theta chu perpendicular by base ani a hei hi a basic ber ani a bultran na engim bultran na angani a trigonometry a chuan hriat chian em tur ani sin perpendicular by hypotenuse cos base by hypotenuse tan perpendicular by base hriat all samnan hetiang hen kan zir hun lai ka chuan hetiang hen hriat all samnan kan ti thina sin perpendicular by hypotenuse cos base by hypotenuse tan perpendicular by base kan tia ti chuanin hemi SPH CBH TPB ti hi hriat all samnan hianin thil chi sang sang an phuat thin ani some people have come before him to pay back ti than kan da some people have come before him to pay back ti khan abul tran na te chau ha kan da ti chuanin sin perpendicular by hypotenuse cos base by hypotenuse tan perpendicular by base ti khan ron chuak mai ta ni kha kha chunang mani in hriat all sam dan tura in hriat a khan so pa he ho ti tang ta pon na ti thaya chu in du da ni lo phuat chot ve to mai don ya ti chuan sin perpendicular by hypotenuse cos base by hypotenuse tan perpendicular by base kan nei ta ani adot le chuan perpendicular by hypotenuse ni lawin hypotenuse by perpendicular hypotenuse by base base by perpendicular ni zok ta se in tin nge omang te kan en le don ta ni le hi ama mi kan nei kha nia p perpendicular h hypotenuse b base ti kha hriaila chuanin ka soi to ang chia khan perpendicular by hypotenuse ani a hypotenuse by perpendicular zok ni ta se kan tia chumi chu an inverse function sin letling cos letling tan letling aron chuak ta ni ti chuan sin letling chu cosec ani cosec theta chu hypotenuse by perpendicular cos letling sec theta chu hypotenuse by base tan letling cot theta is equal to base by perpendicular cosec sec cot aron chuak le ta ni cosecant secant le cosec sec cot chuanin sin letling cosec sin kha perpendicular by hypotenuse ani ang chia khan cosec chu hypotenuse by perpendicular kha khani ti hria ila chuan chumi chu kan en chhun zom zelang sin letling kha cosec ani kan ti kha chumi ni wang chuan heti hian ka ziak thei ani sin letling chu inverse of sin a inverse chu 1 by sin ani a 1 by sin theta chu cosec theta ni hei a letling kan ti a kan sia dan chu ni ta ni sin letling thil reng number te 7 te 12 te chiang chi khan sin theta te number dia kan sia reng hian by 1 an ni vek ti hriat tur sin theta po sin theta by 1 ania ani chuan sin theta inverse of sin theta chu 1 by sin theta kha inverse kha hriat chian tur ani chuanin heta 1 by sin theta inverse of sin theta chu cosec theta ani a chu tia ang chia tho chuan cosec theta letling a chu sin theta ani sin letling cosec letling le a chu sin a ron ni le chia chia ni ti chuan a dot tu a chia po khan 1 by cos theta letling chu sec theta ani a chu tiang chia tho chuan sec theta letling chu cos theta ni an inverse kha tan theta letling a hi cot theta ani a cot theta letling a chu tan theta ni le chia chia ni em hau hi hriat chiat em tur ni tu na ka zia ho a formula ang dewa ka zia hang ho kha kan by heart chiang vek ani lo chuan trigonometry a har em don ani formula han thiam chiang ila chuan a cho dana han tia trigonometry cho dan ni big ni lovin fraction bel dan te khati ang new ang ho kha integers te kan hriat chiang ani chuanin abak chu trigonometry hi chu ang ka ti bera chu number kan khal ka ti don nge mani khati ang khai a ang deuh tla pui thri ni thil har sang ni lo ang chu zom zela number reng
a inverse ne na kan multiply reng hian 1 a chuak zia ni om zia chu 32 kan lo ti ta 32 chu 32 by 1 ani kan ti kha 32 hi a inverse ne na ka multiply ani chuan 1 by 1 1 a ron chuak ani ti han kan hriat thiam thei ka ring thil reng hi ama inverse a multiplicative inverse ne na ka multiply ani chuan answer a 1 a ron chuak zelang chumi ni wang chuan hengo hi kan hriat chian angai ta a sin theta po ama inverse nen cosec theta ne na ka multiply chuan 1 a ron chuak ang ti hian en sin ta ila chodan tur chi in hemi hi ani dan chin in ka kan enang pakhat zo ka chuan sin theta kha perpendicular by hypotenuse kan ti kha into cosec theta kha hypotenuse by perpendicular kan tia kan sela 1 a ron chuak ani pakhat zok le a chuan sin theta ania into cosec theta kha heta let lokang cosec theta is equal to 1 by sin theta kan nei hi chumi ni wang chuan cosec theta hi sin theta into cosec theta hi 1 by sin theta ti in ka da theya chu sin theta 1 a ron chuak ani amma ero chu nakina kan cho huna khan heng step ho hi ka kalkan vek don ni kan kalkan vek don kan hriat dan tura chu sin chu ama inverse ten ka multiply chuan 1 a chuak ang ti khani top mai ti chuan chu tiang che chuan a thian te ho kha cos theta po aletling ama inverse ne na ka multiply chuan 1 a ron chuak anga tan theta po ama inverse ne na ka multiply chuan 1 a ron chuak ang kha kan hriat chian tur ho chu di chuan thil pakhat formula ni ve lo pakhat chu hei po hi shortcut tur pakhat chu 1 by sin theta hi cosec theta ni a kan hre chianga chumi ni wang chuan nakina true by sin theta ti omani chuan true cosec theta ni ve mai hi by sin theta omani chuan 1 cosec theta ai om je drin hre thiam tong chu kha hriat chian tur true by sin theta chu true into 1 by sin theta ti equal du kha ngai lo 1 by sin theta chu cosec theta ni chuan true by sin theta chu true cosec theta ni ve mai ti kha hriat chian tur ni tuan kan liang ti chuanin kan ji a khanin sin theta te kan ti a sin theta te kan ti a theta hi angle ani kan ti kha tui chuanin sin 0 angle te sin 5 degree te sorry sin 30 degree te heng ho hi angle te na an ni kha 30 degree kan ti thin ang khan ani chuanin heng ho reng hian sin 0 te sin 5 degree te sin 30 degree te hian value an nei vek ani ma se tu na thi chuan zirbik tur te kan neya chung ho chu kan enang Class 10 Match Guidebook Denise Ral te siama hian zona te shilfiana te tam theyang berin mizo tonga da ania exercise question chau nilavin chapter 10 shilfiana a ombaka chol samdan te formula mandan le by heart ol samdan te da chinani board exam tura in prepare nan question luite cho savek ania tin guidebook hian formula booklet achom ngal bokani Aizol bookstore shanga ilaw lei ve nge don nia ti chuanin sin theta cos theta tan theta khang ho tan khanin heng ang angle value 0 sin theta tan sin 0 degree engzat nge sin 30 degree engzat nge sin 45 sin 60 sin 90 khang ho kha in textbook a omanga a table ka fel fai te wina omanga heta hian sin of 0 to 0 ani a sin 30 to 1 by 2 ani a sin 45 1 by root 2 tan 45 1 tan 60 root 3 cos 90 0 khatenga n2 kha ani a he table hi du thu sama chuan by heart turani a amai ro chu by heart hi a harsa ti deuh lekhin om thina chumi ni wang chuan hemi hi
chỗ chua dan ol sam deuh kan enang le ti hianin heng ho angle ho hi apoi mo ho khan ni ta a 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree 90 degree chuan kan chu zom ma in thil kan hriat lok tur chu heng angles ho hi complementary angles ho lak chuani omzia chu 0 degree le 90 degree 0 plus 90 chu 90 ani 30 plus 60 90 45 plus 45 90 khai ngau hi complementary angles ho an ni ta ni chu ti chuanin sin tan hian 0 degree 30 degree 45 60 90 te kha a value ang tinge kan hria tang azom chuan na chu hete hen kan ti ang masabera 0 1 2 3 4 iti anga ti chuanin divided by a vai hian 4 in divide phei vek ang by 4 4 4 4 chuan hei cancel han tum ta ila 0 by 4 a chu 0 by 4 a chu 0 ani a 2 by 4 a chu 1 by 2 ani a chuan 4 by 4 chu 1 ani ti chuanin hei ho zong zong a hi a root kan la ang a square root kan la anga square root of 0 square root of 1 by 4 square root of 1 by 2 square root of 3 by 4 square root of 1 chuan square root of 0 to 0 ani a heta hian square root of 1 to 1 ani a by square root of 4 to 2 ani 45 an en le anga square root of 1 to 1 ani a square root of 2 to root 2 square root of 2 ti hian kan da ang chan chu natural number a om lawa wangin the 2 le 60 degree square root of 3 hi square root of 3 ani mai anga by square root of 4 to 2 ani kha true 90 degree square root of 1 1 ti khan sin tan kan nei ta ni sin 0 is 0 sin 30 1 by 2 sin 45 1 by root 2 sin 60 root 3 by 2 sin 90 1 khangau kha kan mang thei ta ni chu ti chuanin cos hi hemi kan zon to chuan cos hi ol sam to ta a cos kan zong don ni chuan sin hi a le zong a ron copy phei ani mai 1 root 3 by 2 1 by root 2 1 by 2 0 ti kha sin na chu ni mai ta sorry cos a chu ni mai ta a ama ero chu ko ten kan kal le ma in hei en lo pa tha ka ti a hemi hi a copy tha tu chuan in copy thlang vek to ka ringa pau sang in copy in lo copy thamai don ya hemi hi en chin ta ula sin 0 le cos 90 hin angani sin 0 le cos 90 sin 0 is equal 0 degree is equal to cos 90 degree now en phot ta ila dot 2 le a sin 30 1 by 2 le cos 60 1 by 2 in ang le ni sin 30 le cos 60 in ang le sin 30 is equal to cos 60 chuan sin hi sin 45 le cos 45 in ang le chia chia a kama hen ziat to mayang sin 45 is equal to cos 45 heta tang hen enge kan mu le 0 le 90 bel khom chu 90 ani 0 le 90 te hi complementary angles ani bel khomin 90 chuak 30 le 60 po bel khomin 90 a chuak 45 le 45 po bel khomin 90 a chuak ti chuani complementary angles te chu hetiang he ni a simple zong in lo soita ila number pani angle pani bel khoma 90 chuak thei number pani te chu pakhat zo kha sin ania pakhat zo kha cos ani chuan anin ang chia chia zela a values kan hriat lo po entianan sin 10 is equal to cos 80 kan ti thei ton kan ti theiang a chan chu 10 le 80 bel khom hi 90 ani chu kan hriat chian em tur ni ta ni ti chuan ten la kan chuk thale ang
là chung ai hian 10 kan ziak don ne o ta hian all sat ta boka 030 ti vel om thei turin 10 kan zon don chuan hetiang hian kan ti anga ama biang chia thau khan 0 1 2 3 4 kan ti anga divided by ya khan 4 vekin ama kan divide kha chuni to lawin heti zong hian 0 1 2 3 4 ti hian kan na da phei ve thong anga engen value enang 0 by 4 chu 0 ania 1 by 3 chu 1 by 3 ania 2 by 2 chu 1 ania 3 by 1 chu 3 ani maya 4 by 0 number 0 hian eng number ma thil divide ve thei lo wang he chu undefined ani undefined elo soifia thei lo enge value tur hriat thei lo ani ta ni ti chuan ma kan ti angin a square root kan la anga chiang lo em e square root square root square root square root he chu square root lak chi ni lo ti chuan in 10 0 chu square root of 0 chu 0 square root of 1 1 square root of 3 square root of 3 square root of 1 1 square root of 60 root 3 90 chu undefined kha de maya ti chuan hei hi 10 value ho chu kan mu chuak phei le ta ni chu 10 of 10 0 is 0 10 30 1 by root 3 10 45 1 1060 root 3 1090 undefined nakina class 10 tan chuan heights and distances chapter kan la ziranga heights and distances chapter tan phei chuan 10 value bi ka hi hriat chian em mangai ni kan mang na sa don lu tu kan ni 10 value bi ka vai chuan hriat ve ka ngai thau amai ro chu hei hi apoi mo bi kan ni ti hriat tu nakina kan la mang tang kai don ti chuan in a table fel fai de wa chu textbook a oma ani lo pekin ka guidebook kha lo lei ula guidebook a khan formula book a hran pai na keng tel kan ti kha formula book a khan chiang kuang dewin a table a kha om ani hemi a zon ol na po kha ka da tel ngal bok ani le tur chu trigonometric identities ho ama kan en to ho kha chu kan la hre chiang ka renga ziak non to lo taila sin 1 by sin cosec ti ho vel kha lo ni ta ang se chuanin hemi hi a basic pathum kan nei ho kha sin theta cos theta tan sin cos tan ho hi hemi te pathum relation an in kung kai na heng ho pathum in kung kai na hi hemi hi ni sin cos tan ti in kan nei ya hriat kha hriat by hanan ol sam lu tu kan ni sin theta by cos theta is equal to tan theta sin theta by cos theta is equal to tan theta hemi mang hian kan trigonometric ratio nei pathum sin cos tan ho in kung kai na chu hemi hi ni ta ni ali ling zong in sin by cos ni lawin cos by sin lo ni ve ta se chuan cos theta by sin theta chu ali ling zong ani kha ani chuan tan let ling kha chu cos theta ron ni ta ni ti chuan hemi hi trigonometric identity solve nan kan mang na sa mani ti hriat tu ti chuan in trigonometric identity sa hi pathum oma chung ho chu kan en le sorry identity sa formula hawa kha pathum class 10 man tur hi a oma trigonometric idea formula shim thimi chu za chuang a min ka hria khang ho ka chu class 11 na lama boy puya tan kan da don nia le Pythagoras theorem kha kan la shia theu ka ringa Pythagoras theorem a khan right triangle side pathuma te khan perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square kan nei kha hi Pythagoras theorem kha ni a perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square ti chuanin kan trigonometric identity step pathum te mu chuak tur chuan heta a tram tin ho hi perpendicular square base square le hypotenuse square in kan kan divide theu don ani amasang na pera chuan hypotenuse square in divide vecta ila hypotenuse square by hypotenuse square chu 1 ani a ti chuan amasaber hin en sin ta ula perpendicular square by hypotenuse square perpendicular by hypotenuse kha
perpendicular by hypotenuse kha sine ania chumi ni wang chuan perpendicular square by hypotenuse square chu sine square theta sine square theta hi sine theta square tina ania sine theta square angle square ni lawin sine theta square hi sine square theta ti in kan ziak ti hriat tur base by hypotenuse kha cos ani wangin base square by hypotenuse square cos square theta is equal to 1 ron chuak ta ni sin square theta plus cos square theta is equal to 1 ado tu le chuanin perpendicular square in hypotenuse square in kan divide to a perpendicular square in han divide ve le chin ta ila perpendicular square by perpendicular square kha 1 ani a 1 plus base by perpendicular hetlam pang hi entia ila perpendicular by base kha 10 ani wangin base by perpendicular ala ring kha cot ani kha base by perpendicular kha cot theta hriatur ani chuan base square by perpendicular square chu cot square theta is equal to perpendicular by hypotenuse kha sine di wangin aletling hypotenuse by perpendicular kha cosec ani kha cosec square theta ron chuak le ni dot tu le a base square in kan divide ve kang base square by base square 1 ania chuan masaber perpendicular square by base square perpendicular by base 10 square theta plus 1 is equal to hypotenuse by base kha sec khangau ka thiam chian em tu o sec square theta tikhan identities pathum kan nei ho chu ron chuak ta ni kan identities nei ho kha kan en chiangang masabera khan sin square theta plus cos square theta is equal to 1 na oma hei hi thil hriat chian tur chu sin theta plus cos theta is equal to square ni wangin square re lam pangkan son phe square root of 1 chu 1 ti anga lo ngai pal te khan om lo om thina sin theta plus cos theta chu sin theta plus cos theta ni mai adang fa ka om lo sin theta plus cos theta chu sin theta plus cos theta amai ro chu square ani chi akhan ania identities kan man thai chu sin square theta plus cos square theta ani chawin ti kha hriat tur ani ti chuanin sin square theta plus cos square theta is equal to 1 ti chu kan ni heta tang hianin ate noi a peng sanga kha lata ila sin square theta is equal to lelama 1 na oma plus cos theta hi lelam panga ka son pe chuan minus cos square theta ani hetiang hen en chin ta ila 1 hi 1 square angin kan da thai ani hei hi poimo lu tuk hriat chian em tur ani 1 hi eng po pawara po daila a power hi 99999 1 to the power 99999 po ni se 1 ala ni don tha chu wang chon 1 tan hian a power hi du kan da thai ti hi hriat tur ani ti chuanin 1 hi pakhat jok square ani wangin 1 po hi square angin lo da ve ta ila ti chuan hei hi algebraic identities pakhat thil pakhat square atanga thil pakhat square pai chu hetia chaw tur ani kan ti kha asam le a difference kan multiply ang kan bel le kan payate kha kan multiply ang a plus b into a minus b ani kha ti chuanin heta po hen engtin nge om ve ang le 1 square minus cos square theta square pakhat atanga square pakhat pai ni wangin ama zo ka chuan 1 plus cos theta cos square ni to lawin 1 plus cos theta into 1 minus cos theta hei hi poimo em ani 1 plus cos theta into 1 minus cos theta aron om chuan a plus b into a minus b a square minus b square achunga mi anga chawanga 1 minus cos square theta chu sin square theta ti zong khan akal do ni chuan hemi akal da na hi hriat chian em tur ani chu tiang che thau chuan cos square theta po 1 minus
sin square theta ani ve a heta sin square theta le lampang ka son phei chuan minus sin square theta vanianga ti chuan 1 minus sin square theta hi 1 plus sin theta into 1 minus sin theta ron ve chi chiam the two le 1 plus 10 square theta is equal to 6 square theta kan nei a ni chuan heta tanga kan derive thei pakhat chu 1 hi lo la ta ila 1 is equal to 6 square theta plus 10 square theta ka son phei chuan minus 10 square theta ani a square minus square chu sec theta plus 10 theta into sec theta minus 10 theta ti hian ron om ta ni ti chuan kan hriat tur chu poi model nakin zela hangan la chokanga sec theta plus 10 theta alo om ta ni sec theta plus 10 theta chu sec theta minus 10 theta i multiply chuan 1 ron chuak don khamia kha kan hriat lo ka ngai kan mang don ani ti chuan do tu le chuan 1 ka la a 10 square theta hi lo la ve le ta ila 10 square theta is equal to 6 square theta 1 ka son pheya minus 1 1 to 1 square ang ka ti kha ni chuan hei po hi sec theta plus 1 into sec theta minus 1 ti khani vele thei che che ni a do tu vele ami 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta ti kha chu nang manin lau ti lau tom ve ro practice na a do tu le chuanin right triangle a angle le side zone chu ha kan chokang pythagoras theorem ma ka chuan side thlir ani a side pani kan thre chuan side pathum kan a side pathum na kan hriang kan rong chuak thayang ti kha ani a chuanin trigonometry a chuan kan trigonometric ratios chi hrang hrang kha kan nei kha trigonometry a chuanin right triangle a angle pakhat le side pakhat i nei ani chuan a side du dui zong chuak vek thayang ti ni ta ni right triangle a hian right triangle a hian draw thiam lo thei khop me hei hi 90 degree angle 90 degree angle te hi chu kan hre sa ta hemi hi kan chiar tel lawa angle pakhat le eng side po hemi side tam hi angle pakhat le side pakhat i nei to phot chuan i side du i zong chuak thei ani chu height and distances chapter a hang kan mang tang kai em do ani ti kha hriat tu ti chuanin chu eng ti nge kan ti ta kang ma sakna pera chuan ti hian lo om ta ang se hei hi 2 cm lo ni ta se hei hi 4 cm lo ni ta se ani chuan hei hi eng angle nge ni ta ang ti kha ni ta ni hei eng angle ni ang theta angle kan hriat lo wang kha theta kan ti ang ti chuan hemi hi kan zong chuak don theta hi hei eng angle nge ti chuan eng side nge kan nei hei angle kan la ni chuan hemi angle hi kan la ni chuan he lampang hi chu perpendicular ani a chuan he lampang 90 degree opposite ami hi hypotenuse ani a ti chuan perpendicular le hypotenuse kha enge kan nei le perpendicular by hypotenuse is equal to sin theta kan nei kha ti chuanin perpendicular chu engzat nge true hypotenuse chu engzat nge 4 chu sin theta ani a engzat nge 1 by 2 is equal to sin theta sin value kan nei kha 0 30 45 60 90 ti akhan sin eng ber nge 1 by 2 he ta kan nei a sin 30 degree is equal to 1 by 2 kan nei ni chuan 1 by 2 to sin theta chu enge ni ta ang 30 degree hemi hi 30 degree ti na ni chu hre thiam olang em ti kha ka hre chiang che lo en hre thiam thei tura ngai la adang kan en le ang le triangle hi lo en chin ta ila angle pakhat le chiang ka soi khat angle pakhat le side pakhat kan nei a ti chuanin hemi angle pakhat le side pakhat hang heng ka side du ka zong chuak do ani ama chi khan side pani ka nei chuan a angle ka zong chuak thei kan ti kha ni a ti chuan tu na chuan side pakhat le angle pakhat ka nei chuan ka side du ka zong chuak thei ti kha ni ta ni ama sabera chuan enge kan nei a hi hei hi hemi angle hi kan la ni chuan a opposite ami hi lampang side hi he lampang hi perpendicular side ani a he lampang hi hypotenuse side ani a he lampang hi base ani kha kan chiang khot tur ani ta a ti chuan tu na chuan enge ka zon chhuwa du ama sabera hypotenuse side hi ka zong chuak du lo ti ta ila eng ti nge kan ti ang
kan lak dan tu ra chu kan side thiat sa le kan side zon chuak du hi kan la don don ani chu te chu eng tenge hypotenuse ka zong chuak do ni chuan perpendicular le hypotenuse ate ni ta ni ti chuan ratio a khanin trigonometric ratio a khan enge kan nei kha perpendicular le hypotenuse a chuan perpendicular by hypotenuse is equal to sin theta kan nei ni chuan theta a ya hian heta hian theta value kan ria a 60 degree sin 60 degree is equal to perpendicular enge perpendicular side kan nei perpendicular to 6 cm ani a 6 by hypotenuse hypotenuse kan thila h tu le x te po kan tianga kan tu le h te po kan tianga ka chu kan thu sin 60 chu exact nge ni tha sin 60 chu root 3 by 2 ani chuan root 3 by 2 is equal to 6 by h ani a h is equal to 6 into 2 12 6 2s are 12 divided by ama multiply poitur ama cross multiply poitur root 3 class 9 a search kan zero chuan hetia ang chi search ang ho hi denominator da reng lo tur kan ti ani chuan hetia kan rationalize a into root 3 by root 3 kan ti a 12 into root 3 to 12 root 3 ani a divided by root 3 into root 3 to 3 ani a 3 4s are 12 answer to hypotenuse side to 4 root 3 cm chuak ta ni root 3 hian value ani a kha ka chuna kina tuna chu chuan la poi mo lo ka soi zel chuan kha ka chuan confuse palang cheu ti lo om next kan en leang le ama sa zo ka khanin hypotenuse kan zong chhoka hypotenuse chu kan nei to a 4 root 3 kan zon chhuaka tuna chuan base lo zong chuak ve le du ta ila ka side nei sa enge perpendicular ka side zon chu du enge base perpendicular le base chu enge kan nei perpendicular by base is equal to tan theta kan nei ani chuan hei kan mangang tan theta chu angle to 60 kan nei a tan 60 degree is equal to perpendicular 6 by base perpendicular 6 kan ti kha by base ani ta a tan 60 chu engzan nge root 3 by 1 tiang ani fraction anga poi lo nan ti chuan b chu enge b chu ama cross multiply pui tun le kan cross multiply photang hetiang chaw da ul sam dan chu 6 le 1 6 1 is 6 divided by ama cross multiply pui tur b cross multiply pui tur he kan divide tanga so ito angin denominator search da lo tu root 3 root 2 tiang ho ka da lo tu chuan into root 3 by root 3 kan tianga 6 into root 3 6 root 3 root 3 into root 3 3 2s are 6 base to 2 root 3 cm ron chuak mai ta ni tikhan kha angle pakhat kan nei zong zon chua da na chuni ta ni ti chuan kha ti china kha trigonometric basic a class 9 a zir tu le class 10 a zir tu ra ta na poi mo chu lo ni ta se du tok hri phatang